Pasal thun thu thang le fal bung som palina ziak tu ma chuan a hra sel buang mun pasal tha pakhat zawk kiu thanga athi taka chuan anaw te chu an zam kher mai ani na taka chuan ralji ka hi chuan an lu lak vek adu bur mai ma se ai bura chuan nilove poisoi lo nun lak saka tul na om lo anin petoa anni hruai hian an kholam kan panang ma se kha an pasal tha khan kan kholam apan an ti thlat mai a han ti a pakhat chu han zo chiangin o kan pasal tha zahula le mi som ten an pan a han ti chuan ai burangai a thalo kher mai engtin nge niang a han ti a ralji ka hian in thenang kholam pan le buang mun lampan kan om ngai ni hi a han ti a ai buraril ru buai zual hle mai kholam mangai tu si buang hun lam ralji kana pan chuan tu po athat mai donin a resi ni e athang pasal tha ton hriat nga toi ni a nangin rem han ruat ta la a han ti chuan ralji ka chuan mi som ni nen kholam kan panang ati ta ka wangin man mo takin anin siama kholam panin ralji ka le anaw te han liam tanal nal mai zahula le anaw ten chal khan an kai hian alo reang renga chhun wang lai takani boka lal in lampanin lal in tu ti hriat lo ten ral thuam nen an pan ti an hriat rol rol chuan sang ru male tlangwal te po in lal in lam an pan nga la an bei se lo thil alo thleng ve boka anin veng man bik lo zahula chuan anaw te pariat pona om tirin lal in chu panhi nen an han kaya lal nguru pale mualkil te lo omin zahula an muthut chu chen man rol ani lo zahula chuan asila elal pa tinin kan khorun turin imi te tir ve mo an ti tuara lal nguru pala in alo hlau lo na samai run tur chuan katir lo ma se kami te apo nau pang mai nun an lak saka alak sak tu te ro kan he na suai turin katir zo kani an ti ve a zahula chuan zahula omna khu ani ihria ni lom ni a han ti tuara chuti lai chuan pona tang chuan buang mun pasal tha chuan atum tok po a hren ange mo lal chunga a hanin hro sak mai pona hian sang ru mak omania lalin thi sen kai ro zong in oniang inaw te an thi veki du lo chuan a han ti vengal ngala zahula an chevel pasal tha jinga mi soi lo khopa ton hriat nga zong pon lam au na a buai tlat lo lal nguru pachu han tham tho zokin i khuwa ka hal ngei du nang hruai che a han ti tuara lal nguru pachuan ka khuwa chiat ai chuan min hruai la ka mi te ber ai po in tor ka hre hleinem ma se i thil ti hi ngai tu chiang mo a han ti ve saka hetianga lal mani khole tui ngai pui mo hi lal dang an omangem hetiang tak hian ram hruai tu te hian nam le ram mangai ni se kan ram hian ma kan vason don te lul em chal khan khotual nu naw te po lal muala an khat mup to a buang mun pasal tha ro thap le ro wa tak mal le mal in be kara zong mi te ma chon hre tak mai zahula oring le cher trok mai chu pon lam lo hre tu tan ngot po la omatling hial mai lal mu ru pai ro a huai sen boka ala jam e lo khati hrim kha chu a fu lo ve hote pona soi felila anti a zahula chuan pasal trai nei loem ni nangma changam che poi nei nange a han ti tuara lalpa chu pon lama nuk chuakin sang ru ma chuan du to ro a han ti tuara ma se zahula chuan in lal ai o in dingam mani lo chuan in rol lo la in tan thazo kang in lalpa ka hruayanga zabang ate chung lu kala vek bukang khothing pai in huma wanga kan buai na hi a em in ti ve em ma se atop kan thena angai ani a han ti lai chuan zabanga chuan zahul du to ro heta hi ka ome kalu churun lata che i farnu dot phua chop wanga heti i om mai ti in ron pen chok man trep ti chuan lal muru pa chuan atoke khoi ka chem kha he pasal tha hian adu chuan ti sela thaza in ka soi to a
lal phei chu alam ma chon nang mo ti in zahula kut chu han thing thla in lal muala chuan atum thla chak mai zahula chuan nguru pachan chin an soi fo alo hreto thina lal huai sen tak ma se mi te ti buai ngai hran lo buaina ato to ro ro chuan atop thlen du thin mi ania tuna po hian alunga dam mai main aring lo chu tak chu zahula lom ani jok si lal nguru pachem chu ron the thak sakin zahula chuan local ro se in vai hian kan chi hlum theireng cheu ma se in ma chon in du miau sia ati ta khar khar mai sang ru ma chuan keiman le pasal tha kan om ve lom le a han ti poin lal nguru pachuan nilove keima ngei hian kama chonang kalu chu akha emo kan enang chu anaw te khalo vengula an lu kan lamang ati ta mi mai a lo dan en hian lal nguru pa hi aro puite zongani hi zahula chuan ani o ti in achem lekin anin ma chon ran mai zahula chuan i pasal tha te chu i ayo in tir mai la a that don nen ti in lalpa lama dok zokin an sat ngal zoka ma se lal nguru pa hian alo dang leu puata a vailet ngal zok mai mi pui lampo lo au dualin atu te lam ve ma an lain khoi fu lo anin no ratial tial lalpa zok chan a chetran ta hle mai akum upat zok na le kha le chen ralbo to lo ani na aron lang chana zahula zuangin aron vaile pop chuan lalpa banbul chu a thler hak mai mi puilam chuan au duala sang ru ma chuan lalpa du tok mai ro kei ka om a han ti poin lal nguru pa chuan nilove mi pain bul kan tran to a top kan thlengang chu le ala ti fan mai zahula chem phong po atur tanual mai chalnge nga chuan enteu kan lal muala anom khom vekania ti in chongkung le chalkhupa an mela chalkhupa chuan tlanang a han ti a anni pathum hi savave in an lo liam dei lo ni lal mual an vathlen chuan mi puikara chuan lut zelin an lalpa le khol pasal tha lo in ma chon lai chu an va mutamai zahula chuan lal nguru pa chu han tlo thutopin lal nguru paron tho kang le chia luper nola sa han tum lai chuan enge mohi vu lara ri in zahula chuan achem a thlau tamai abul loka chuan mau phek tlangalin zahula chuan tunge a han ti tuara chalkhupa chuan tlan chong ngal zokin an lalpa bula dingin keima mole pasal tha du tok toro ani lo chuan i be se hau lo itong palange a han ti ta si amai mi puilam ri khuk lai chuan zahula chuan hei tunge nia naupang mai hian mo kama dina tuma tianui soin lal nguru pachu chalkhupa chuan kai thovin lalpa chem chukengin ole ka soileang in kholam pan wang ro ani lo chuan ati man chau ti chuan zahula churon in her thutin achem char kha aron vaile pop mai mi puilam tre dualin an han re fel zet chu makti nan meng zok maya chalkhupa chuan zahula chem lo kun sanin zahula ron in herle soka chuan amau riam thalang zotin alo hol man reng mai zahula rokpo athi ser ti alang reng lal nguru pala in zahula chem ron pot thanghal zokin ka han tan tiang che tia sa atum lai chuan chalkhupa chuan ato ke lalpa aron tile tlat mai le lal nguru pa chuan ngatinge thitla ka lomani mi chapo zana reng neilo ani hi anti chuan chalkhupa chuan lalpa adike ma se he pasal tha hian nun chan tak aduem tuna hian thudik tak soiro ti in a riam pakhat chuan apuma holin pakhatin ashoka ahol ran mai zahula chuan chu naupang chu makati in amil ran maya ala tong ei lo laldo ti ron thlengin afapa ahan huzet chu makati hle mai chalkhupa chuan engwanga kan kholam pana buaina siam nge in ni le lal me upoin ro rel na dik lo zok a thlan chang a om thei ma se tu na zong nangni khuale tuinen hian buaina kan nei lova kanum mai lai ka thian te lu in lak sak ngota athung rulna in chanangai ni
chuti lain kan lalpa kut I han thlak ngamamo a han ti chuan zahula chuan khoring pai in humawangin kan lalpa lung oi lo ani chu bak chana omlo a han ti a chalkhu pa chuan khoring pai in ti hi dot ani hi hei le chen kan hova buaina kan nei lo a han ti chuan zahula chuan a fapa ai no pangjok ma kutanun chan mai tura a inda chuan alai na kher mai ma se engkim bulan tan na kha don mulhum ti hretu alo ni ve boka a in chir kher mai bulchan na diklo poisi a hre chiang hle mai a hruai anaw te ni se an mit men dana an doi dui to mai si chalkhu pa chuan soivat ro ani lo chuan ka kuta om mai mai thei to lo a han ti chuan she em min zahula chuan tungei ni ka hrelo engang mi nge ini ka hrelo nangang reng an lo om lo lu sei pasal tharo pui ber ini nge yang ka zak hle mai ralu som khai to nangang rual lek laka ka tlom ta chu ma se hei hi ka soi du ani tuna tang chuan thudik chau ka tran tawng ole hanti ta che a hanti chuan chalkhu pa chuan a hriam chu muang chang a han laki rin lalpa tha kher atul I ti chuan I thule ti in akal ta dai mai zahula chuan thi a in pe ma se lal thale fel nguru pa chuan naupang mevin zu adu ani chuan tha atul na hre bik lo aniang ole nung khir ula kan pasal tha te an lo kir huna anom dan in azir chuan an zale nang a han ti a zahula chuan zabanga lam enin dotin kan pu cheu ti ka hreto poi ka ti tak zetani min ngai da mang cheu a han ti a ralji ka te poron lang thua in buaina engma alo om to lova zahula an khung na in po na tang chuan zahula a chau kuk mai enga alu in lak lo in hlaw em ni kei chu omila alu kala ngei om sia ati dur mai zahula chuan pasal tha idu phot chuan kalu chu ron la ta la kei chuan ka beilet lowang che kha le chen kan in tonga tunge tlan che thin zok ti zong nang le kei hi a hretu kan ni e a han ti a ralji ka hian ani na taka chuan angam lo ani hetia an om lo la ya an lo khung ta a mu hian angam ta em a ain thro sak khumani lalmuru pa chuan pasal tha to ke lalme vin thu kan ti tu to e ati chuan are zui ve ta a ma se chalkhu pa bok an dem ron le ta tlat mai molkil do wa chuan no pang in rol na tur poni lo tirengin aruk takin angai ro pui em loisi ai burate lampo buang hun khu an wathleng chu lal thoma chuan atlang walte an ron hung khir a han hu chuan thinrim takin alo mel khui maya lalmuala chalkhan walte chuding thapin tu ma ron bonga manom lo ai bura chuan lalpa avamak ta em vemule in khu atangin zabang ate chung do ta puin in ron chuak ta a chumi nuwa kan tlangwal pani nun in lak saka naupang mai nun in lak sak ta bok tuna ni se kan khorun turin itlangwal te ila ron tir ta fo mai I khu halvek kan du ani in bung ruate la in sa seng don nge kan hal nan mai don cheu an tilang langa lal thoma chuan e khai naupang nun kan lak saka mo ka va hrelo ve ke chuan tu nun ma an lak sak ka lo hrel hei nem zabanga te ro chu hruai kir turin ka ti a ma se in lalin alo huma wangin ka thinarim em a tuna run turin ka ron tir ngei ti ka hailo abak engma ka hrelo a han ti tamai ai burala in do tila soi cheu don em ni in tlangwal pani lu po kan lak sak kha a han ti chuan lal thoma chu hoi kwal hruk-hrukin nangkha thudik min hril lo em ni han soi rangte a han ti chuan chupa chuan khur dardarin lalpa ka ti palani ni chalkhan no pang pani lu kan lak saka anhuwa pani bok kan lak sakani chumi tum chuan no pang pani le kan chal nge ngate an ron langa ka thian te lu an lak sakani a han ti mai chu lal thoma lal thin chia oki ring zep mai chu ara ka ni ta ber mai I lal do ti hrilamo ivan chak don lo em a han ti tura chupa chuan lalpa za ngai ro naupang mai lawa tlan chiat zong a thang tlom thak ve em ani a han ti lai chuan
lal fa pa do khu ma chu lo tong vatin ole kapa remiti chuan kalo soi ve tiang kha kan khomoi tu tur ber khoring pa ya puani a khati lai puin ke chuan kanau nen kan ring lo khoring pa in soi thin nen an dang lam em mai tuna po apoi mo ber chu engwanga no pang lulak sak nge an ni nang ini se bok si lo aron ti chuan lal thoma chuan nia soirang ro an ti zui tuara chu pa thu soi tum chuan amita han lena mi puikar tang ro tlai mel a han mu chuan a soi tum soi ngam le lovin lalpa engdang ani lo zabanga te chunga khan kan thin rim e ma chalkan khuaten an lo huma wangin an vai tha mang vek kha kan du ani ber mai a han ti a chuta lalpa chuan ole sial rumi kan khung na khan han khung ula a chuak ani chuan tha ngal tur adam chung jong ta khian mangral to ro se a han ti ta mi amai chu tiang ani ta ka chuan ai burate tan po han ti vak ngai na ta hek lo lal thoma chuan kan pasal tha zahulate ni se an ron lang ve lo nen eng po ni se kalal ina jok in beteang u ti in chal khan walte po a then po na omin lal ina ai burale midang panga lutin ai bura chuan zahulate chuan kan kholaman pan meka an che dana zirin in la himbi kherlo thei a han ti a lal thoma fapa do ru ma chuan min ngai dam sham te u kan kho hian in poi kan soi zo kani lal ro rel na po hi dik lo theya chu wangin fin fi ana om masalova thutluk na siam hi a thalo reng ani sial rumi kha khoring pai angin pu ani a kapa point thu ati tluma shat ani thutluk na dik lo poi zia chu hei kan thre chiang ta hle mai a han ti a lal fanu ngur khu mi point ni e kan soin oi du lo wangani hi kan pasal thafar nu hian air e ma wangin khatiang kha thleng ta ani tuna hian engdin huna po dingila kan pasal tha zahulate an om chung chuan boina kan nei rengang an ti zui hiala zahula fapa ka blun ani se ama ang bok ani an hai si lo hunaliam zela bong hun lama po boina em lova hunan chir zel lai le pasal tha zahula mi te ti em thin kha padam aka po zenila min se lovang ti tur alo ni tatlat mai tu khat chu tuk chuan an bar lai chuan afar nu ro tlai chu chorim hriat rual chuan wak tur turin aluak lo chau mai chu tiang chuan om ta fo mai a zahula chung pui nu le anu ba ka an thian te point ro tlai om dan chu an ring hlel tial mai a thian nu thiangi ngei point nang hi dik lo riau mai engkim min thil ro itlang than mai hian ti dan kan ta pangayang a han ti chuan ro tlai chuan ka thian ka thil ti ten om lutuk chuan keima zokin min volet ta zok ani hi ti a thiangi da doma mit tui sur zungin engtin nge ka ti ta kang le kan bol pu thang renga fa ka pa ani a han ti mai chu thiangi po phuzokin enga a mel chia je imu velovem ni oi ka ten lutuk a han ti a ro tlai chuan ni e adi kalom ke point kalo ten em thin kha ani a ma se afa ka pai ta si ni mi sel mai chu ka tur thei mayang ma se ka nu trapa zahula laka zong ka him don haulo ti na trap zoi mai bol pu thang reng ani se wanglai pel to fa patang wal don to pani nei to ani a mui mul om pel don nein tiang kum nen in hol thin ani a hanen mai chuan tu te tan ma che sual pui rol ani lo midang chu sei lo ro thlai buang mun nula mel tha ko dang lal fa pa te meu poin an hel ron ani laka kher hetiang ani mai chu amak zonga thlir chuan amak ve em la takani thang renga chung puinu loi ki lian hreta sela engtin nga yang mo khatia zan khat lo thei lo wanga anan che sual zau kha bol pu hian rem chang a mangzui ta tlat mai ro tlai du lo hre ngoi te chu engkim ka puang mayang sial rumi nangma wang in do tin ka pu to a ama poini duwa tu na I han du lo chu ti in anor lui mi angam to si han tang ve viu don ma se ro tlai hi atang lak lo to si
ni e diklo takami pu tu chuan a cheber a changve don ta ni na lang a thian nu thiang I po chuan in lo ten om mani chu tuna chuan ka pui thei to lo che nangma wang in do tin sial ru miril ru na takin ani lo na puin kan ti to a tuna zong iom ominom ro mi hurnu imi pa chu valu khungla chok rang ro ati tamai ro tlai chuan ka thian nang talin min pui lo chuan ati a ma se thiang I chuan ka ten lutuk che ka ti mol pho lo wang che ma se ka tran pui thei lo che ati tammi mai si ani la taka ro tlai om dan hi aten om deuh ma chu ni e karlova ro tlai rai thu chuan buang mun chu afan chuak thuaya zahula chuan tunge apa a han ti poina soidu ei lo zahula chuan ka do theina in atin lo mai nge o min ti za zia hi khodang lal fa pa ten ni chuan in soi fel vata tha lo in ngai tuang che an tia ro tlai tan an ina om reng chu angam om haulo ma se khoya nge akalang zanlama thangrenga chu vapanin engtin nge niang hetiang kan ni ta sia an han ti la in thangrenga la in isual na ipurani kha min han en la nupui le fa te kania bolpu kani boka chung zong zong kal sanin ka thlangang chemo ipar moina zong ka du tok ka chen to e iom omin lo om ve mai te ka ming phei chu isoi reng turani lo ani lo chuan ka zol huai ka bianga ka ti buai ti rang che ati zui ve le ta mai nen ro tlai ta nun zel ngai na avom talu em in lamani se zahula nung chang thato la in min va han ti zak em tu fa nge ati reng mai si ro tlai la in apa swingam buk si lo o ava poi tak em kanun chiat chu keiman ka seng ta zo kani hi hetiang tur ti hrian ni la khati khan ka om si lo ati vong mai zahula fapa kap luna la in kanin huna chuan ipum ka zai thlerang mole ati deuh fo mai si kap luna ni se zahula nun masa ai po che zo alo ni bok nen ro tlai ta na va han hreom em ni khat chu bol pu thang renga chu ro tlai te na ron kai nolin midang tu ma an lo lo hlawa ro tlai mel thatna la dang hek lo tu man lo bok nen thang renga chuan anun zengai chuale in ro tlai chu khoi a han tum le ngota ro tlai chuan tenom pa mani fa pom thei lo chuan min khoi to lo wang a han ti a thang renga la in ka chung pui nu le ka fa te an om ve renga khati anga te soi tu rem ni an thria chuan a dik nang rem ka ruat diam to kan tlan bo de yang a han ti a ani na taka chuan ro tlai tan khodanga han tlan pui em tan chuan adu bik si lo eng tin mo a han thema a chul pa reng boka ani lo in nga na ani bok si lo ani hian ati tak takani chuan ngon huai kal ngot po atan har sa si an han soi dun le te a thang renga chuan zan ni liam sela e tur engkim kain rom man lo chuan a fel don le nem te ti in oi om taka thlem a thiam na samai si a han thlem le ta ka zong ro tlai po ain phal lo thei bik lo thodun hlop in an thu fel chi ati chuan kap luna ron lang thutin khai bol pula ni reng che a han ti chuan ni e hei ini hi ka bia ka nga ya hetianga in chung kwa in hing hiao donai chuan kong dang dap pui mai tha in ka hria a han ti fel eta kap luna chuan ring hlel hau lovin ani chu a buai thla khop mai engma la soidu si lo ti in a chu san le thuaya ro tlai hlau thong mel dang lap mai chu thang renga chuan han melin a han chu le thuak thong nu chuan lo in pe atla lungdo tlanga lo omang che a han ti a aliam san ta thuaya an ni ti amalo thenga ro tlai po alo thu ran to nakin dewa chuan thang renga le tlangwal pani ron langin thang renga chuan ro tlai han be sangin an ni hian an liam puyang che kan chuar rual chuan a fel don lo karon zui watang che ti in an pan tur khuwa te a han thrila naw king tran ve chau apum pola hrian mang lo chau kha ani boka ani la taka ro tlai hi nula mel thatak kha ni renga hetia naw han pai ta phei hi chu angi nge moni doni avuna engin abiang te chu atai tek mai
ro tai tan hlo an ni ngai lem lova a ring ve mai boka ring lo thei po ni hek lo thang renga hian anaw te panhi bula ni se an chan chin reng hril lovin khodang wal nga in naw keng sia in liam puyanga in du dan danin in ti to mai don nia ma se ka soi khuwa khachu in thlenanga aum na tur ming te hrilin katir angin in soi don nia a han ti a an liam ta dal mai chal khan lama ni se an thang chho ve zela an mel ma ber buang mun nen buain an nei to lova heti lai hian chal khu pale zahula in ma chhon chuan soi zui hlo in chal khan khotwal in tin adeng ani rima lal nguru pala in anun chan tun tanafam chu ngai ro puin lal ina ako chen mai ama lo I chi ka lo ersa tu lian kai le a thian te chuan an hozual em maya lal nguru pa chuan min han en la fapa ka nei lova fanu ka nei hek lo ka tha tia soi tur ka nei hau lova kan kumbi alatam lua bik lova kan la nei ve ma na ma se alan dan maya zong fa kan nei reng abe se tamang loe kanina omin katupa ni maila katang chang turin kasia mangche a hanti a lal mewin chuti asom ta chu nar har hle ang le ma se chal khu pachuan lalpa ke tu kho kha hrian manglo min som na chu nar har hle mai ale mol ni po ka thutluk na hian min ni tir nge yang ma se min kuang kwa ka tram lau le ka moi lo hlawa nun hlan tu kanu laldo ti en kol hi ka mo liu ani e ke ai lal om zo ke mo an om mayang ti in lalpa som na chu anar theita chal nge ngale chongku ngaten an hriat chuan thian pa I wa chuan om zok em kan tluk ngai don lo che ni hi nang zong ila ro pui khopang an han ti chuan chal khu pa chuan mak mai a eng ma kanilo thian tha te hian mi an choi sang thei le a chu tiang bokin thian thalo te hian mi an ti chevek thei ngai e nang ni wang ming thave mai kani e a han ti a kar ni aliam le chuan zol bu kai an hun ve don tareng mai chal khan khuwa zol buk voi khata aruala kai thar om tam tum ber tur ani awangin walu patlanga point ti dan tur angai tu na sal he mai khol bon po an ti lo na rei to khol lam an dong tam lova hei wang hian zol buk kai thar anom bok si lo chuan khol buan han nei ngut na chan tur a om lem lo bokani laldo ti le afapa chal khu pa po an thlam lian lo taka thudun ranin an pia an lo vaina wa po mi lo auma chong khu pale anu po chofak turin an thu ve ran mai bok an pia le dewa zabang ate omin an ni zong kar lova an din hun angial het donin alang riau chom hlom an om to lova thok thei vek an ni ba ka tu le pa ber po thok thei vek an lani bok lo dang atangin ku ri le lau thom a om renga anin chon ton hlom te chuan lu sei hun masalam ami te ingai sakzia alan ti rome ni sensarum rut tuai mani se lim mel puin an nui sang thei thin hi an wahan om em bungsom palina kan zo le ta a bungsom pangana kan sun zum le thuayang lo ngai thathin tu te chunga ka van lom te lul em min lo ngai thak sak zel don nia